Han thing pawp na ni mai engmah ni lo. Zingah u Zingtei leh bu kan keng mai deuh hi ka ban zawng vek lo ti ngai si lo maw. Ni chuan engah mah ngai tak lo ni maw? Nga an ni chuan i keng thang lo a chuvang ni kha te maw a ni ve te maw ni keng thang. Bur zang i ken. A ṭap bu pakhat leh tui bucket a awm kha. A nin bur zang i ken ṭhin pahnih mi nge pakhat? Pakhat a a va dah sa ṭhin a jersey tu chu jersey den tho tawh lo maw? Avang khan dar thum a tho a thingpui siam a siam zawh khan bazar ah a va dah ṭhin. A va dah a rawn let leh a chuan chhang kan inpe a chuan ka kengpui nghal a chuan ka va dah nghal a ka va dah pui a maw chuan va let leh a pe leh khan an ti char char a ka tah leh a. Ban zawng thei ka tih than loh vang nia kan lo in fit lo ve sia eng pawh ni se zan inah te thu inkhawm te kan hmang leng a thu inkhawm te a hmang thei zel a Pathian hun tha damna hriselna chak te chakna te min pek avangin Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Bible chang ka rawn chhiar ange Mathaia Bung 15 chang 21 atang 28 thlengin a rawn chhiar e. Kanaan-a hmeichhe rinna. Tin, Isua chu chuta ta chu a kal chhuak a, Tura leh Sidon bialah a kal ta a. Tin, ngaiteh, chung ram ata chu Kanaan hmeichhe pakhat, Kanaan hmeichhe pakhat a lo chhuak a, Lalpa Davida fapa mi khawngaih rawh, ka fanu. Ramhuaiin a man tlat a ni tiin a au va, ani erawh chuan kam khat mahin a chhang lo. Tin, a zirtirte chuan kan hnungah a au a au a au si a, kaltir mai ta che tiin an rawn an rawn an rawn ngen a, ani erawh chuan Israel hnam beram bo hnenah lo Israel hnam beram bo hnenah lo chhuak Lo chuan lo lo chuan lo Tirh. Lo chuan tir ka ni lo ve. Lo chuan tirh ka ni lo. Aw lo chuan tirh ka ni lo ve. A ka bo deuh tel te an kan chhiat tha leh nge ani erawh chuan Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve a ti a. A chhang a ni mahsela hmeichhia chu a lo kal a, Lalpa mipui rawh a tiin chibai a buk a. Tin ani chuan, Fate chhang laksaka uite hnena paih chu a mawi lo ve, a ti a, a chhang a, a ni. Ani chuan, Lalpa nih zawng a ni a, nimahsela uite pawhin an pu dawhkan ata chhang nawi tla chu an ei thin alawm, a ti a. Chu velah Isua chuan a hnenah, Hmeichhia i rinna a nasat em, a nasa em mai a, I i duh ang takin i chungah awm rawh se, a ti a. A chhang a, tichuan a fanu chu chumi a chinah chuan a lo dam ta mai a. A thu kan ti rik tir pawn kan za ta mai min sawmsak rawh se. Amen. Ropui khawp mai rinna nasa tak neih hi pawimawh amaherawh chu i a chang hi chuan a har ve em em a, rinna nasa tak han neih pawh hi rinhlelhna hi lo awm tel ve leh zel thin a. Chutiang chuanin lo ni ve leh zel a, a har rual rualin marawh chu rinna rinna khat kha chu a hlawk phak a, tha em em a ni tih kha tah hian kan hmu chiang a ni. Awle tunah chuan tawngtai rawhna hun te kan hmang leng a, tawngtai thupui te rawn duh kan anih chuan rawhna hun lo hmang sang u. Zain chu lawng thusawi na tur kan neih meuh meuh a, zanah Isaka zanah kan tawngtai a, vawiin mi te a tho kang a, a dam ania an ti a, a lo awm em em mai a, naupang thalai thanglai an tam lo va, sikul kal hlei thei lo an chu a khaw awm em em mai a, thu an sawi ang pawh ti kha kan tawng duh a. Chuan a dam leh a chuan hei an hlim chhan khat pawh vawiini pawh a bang awmin ka hmu hria a, a vel kha a bang a, erawh chu lo zo ve leh diam mai a, khati khati teh kha chuan rilru a nuam tawk kha pawh kha lo bang pawh lo ni ta sein a a tawk tur kha a lo inrel hi ka ti a, Pathian ka ngaihna tak a ni a, tan miah loh tein mi te hei a lo awm leh a, kan khan chhungah hei tan buai harsatna te awm miah lo tein. Pathian khaw kan dawng a, lawmthu sawi leh ila, lawmthu sawi kan tak reng a, kan dil reng bawk a, Pathianin min tih lan chhuah sak ah hian lawmthu kan sawi hi kan bak leh a, chuan lawmthu kan sawi a ni tih kha kan rawt a, chumi pah pah chuan naktuk a in kan leh turin hmeh te pawh Pathian hnenah kan hlan reng a, a khaw kan tih lan chhuah sak leh turin tih kha kan rawt leh bawk a. A thawktute pawh tam taka zingah Pathian a awmpui na bawk a, pawh theih a tum tih kan hmu dawn nia. Chuan thenkhat Mamawni leh Baba te an inbia a, Pa Liana pa, Baba Liana pa ti dawn i ula, Patlawi inah ka pe hian an awmpui a, tunah khan a sual deuh hlek a, oxygen nen. Tunah hian oxygen pek mek a ni awm tak a ni. Kan hriat a lak loh tawh si a, tlai te kha chu lo hria e chuan khan an kal ve vat vat hlawm a ni a. Heng pawh ni se tangkaina kan theih ang tawk hi lo leh sak ve ila, oxygen te kan pek ten a damdawiin enkawl na zawng zawng te pawh atana a damna a chakna a lo hmuh thuai theihna turin Tawngtaipui ila kha kan rawn duh a, a awmpui tur te pawh dam taka an awm zel theih na turin oxygen in pek tawh kha te kha chuan han inrawtsan em em theih pawh a ni lem lo va, men an rin dawn a, chakna te an mamawh a, Mela leh Mawi Khawvela leh Umawi hi an ti mai ang a, an ni pawh Pathian an tui an let theih a tiin ram taka kan kawm theih ngei na tur tiin kan tawngtai a nia tih chu kan awm ber a ni bawk a. Chuanin lehkha kan tawngtai pangngai te te kha i u te camp ah hei Bainte i u Mahuma a awm ve a, Mahuma tan khan lo tawngtai ve leh chan san ila kan hlim hian tawngtai ila a ni pawh Setana huang huatna phelh a lo ni a, huang atan chhuah zalen hrilta chhuah zalenna a lo chan ve theih ngei a turin kan tawngtai pui dawn nia tih kha kan rawt bawk a ni e. Awle, awm tawh lo nih chuan hei ka nu hian tawngtai pui na nge tih chuan a na kha rawn belh ngai tawh lovin kan ih zan dangah pawh ni se kan tawngtai pui reng a nge tih chuanin a na hi hreawm a ti ve em em mai a, reng rawn kal te duh ve a, amaherawhchu amah hian hma pawh ṭih a nei lo va, hma pawh ṭih te pawh chu siam kal dawn ta ang pawh ni se siam chawp te a ngai dawn chu tiang te pawh chu. Pathianin tih theih lo nei lo, Pathian hian a thlen reng ila, tun atang hianin bang lovin thlen ila, Remnun te Pathianin kal rem a ti a, tha a ti nih chuan a sum leh pai zawng pawn ni se, a hun tha zawng pawn Pathian hun tha tak mai kan ram buai lai te nen min rem ruat sak se, chuanin hmakhawm thin te pawh chu ni se, eng pawh chu ni se Lalpa thu thu ni se Pathian hian kan hlahna kan kawl tir a kan hriat tir reng dawn nia tih kha Pathian hian kan dil reng dawn nia tih kha ni se ka nu pawh. Chuan beisei lah chuan hunpui lam na na chuan lo hmuh a, lo tih dam ve te beisei awm ve em em mai a, amah pawn a rilru a beisei ve a, chuan hei ka nu Zare thiannu pawn a lo inhuam ve a, lo kal rawh ka inah i thleng dawn e duh chen chen a lo ti ve a, a lawmawm em em mai a, Pathian inah lawmthu kan sawi phah ang, eng nge tih chuanin tunah ka nu Zare kha awm lo se reng hunah va kal ngawt ta se thlenna tur pawh kha a awm miah lo a, chuvangin ka nu Zare Pawh ni se lawmthu kan sawi ang ṭhian ṭha tak mai a lo awm a, chuanin hun tur ṭha tak mai lo pan rem ruat sak turin Pathian inah kan hlan dawn nia tih kha ka rawn lut belh duh a, bak rawt tur awm lo nih chuanin naktuk lam kan tih tur te nen Pathian hnenah ṭawngṭaina hun i lo hmang ang u. Tunge zing chu ka harh kha tunga chu thla eng deuh maw?